Good morning morning ka tia zan a in en thin a mahse morning a la ni tlat a tunah chuan hei nizan chu IOC ah kan riak a hei hi kan room hmasa ber a nia ka vlog thin hma a kan room a nia in lo hre lo mai thei a kan room hmasa ber a nia tah hian kan riak a chuan IOC chu view hi mawi thei lutuk. Tukah kan inthiar phawt ang a chumi zawh ka rawn ti lang ang. Tunah hianin zing dar sarih lo dar riat a ri dawn tawh maw IOC hi view hi mawi thei lutuk a ni lan tawh pawn ka rawn ti lang ang. Hei ni a awm tawh mahse view khun hmel mawi lutuk. Mihring nuam ti te pahnih an nih hi lo hawi teu tu phone nge in khawih lo hawi teh tu phone nge i khawih nau tu phone nge i khawih Bawihpui nangmah phone khawih ve rawh kha ka dah rawh. La hawi teh. Enge mumang ai hmuh. Ai ho sia chuan a tawng tha thei ngai lo. Awle hei oi awle hei chaw kan ei kham a kan in siam zo a kan in khawm dawn a ni ka weight hi ka gain leh tawh a tinge mawni le hnawk tawp kan in siam zo chiah a umm Bawihte leh Bawihpuia pawh an in siam zo ve ve tawh a la hawi teu kan gamers te pahnih hi la hawi lawk teu hei i hlap a tawlh ami tawlh em khawmaw la hawi teh ui ha a pi han che tak phawk puan var hi mi ka ni tum mian a la hawi teh ui a inkawm dawn. Lo hawi teh na kha kha le ang mawl aw keng rawh hei hei ai chhe lo sin Lehman lo hawi teh aw um buaipui lo hawi. Nó có rul đi. Hei naute lo ti lang teh teh ziah tu khan lo en leh lo en leh a ka tia hei a chhe lo zui em a pian te hi mawi a nia aw model beginners an thu ve thei tawh ngei bawk a maw ka inti thei ve tawh lutuk. Khawi rei chali bawngsa siam dawn masala chi hrang hrang nen kan lo marinate phawt ang a maw. Tui dawn lutuk. Balhla pe a duh lutuk. Laldemian. Ai a. Ei rawh nangmah in. Oi chhe deuh ai keih lian lutuk oi oi a chhe ping peng e. Ke hi a lawm lo lutuk khatia tih kha. A mawi a hmeltha bawk e. Te hmeltha. Ka bawng sa siam a hming rawh aw. Rimtui lutuk masala rim a nam chiang. Daimiana nen kan awm a. Oi i thin chhe ang chu. Ka man dawn. Ka bek sam i pawt thin lal tawk. Tlei em em a mah hian ui a ke lawng te ka hmu khawngaih chapal hei rap suh hei. Damian. Ai. Chhe reuh e i tlu mai aw. Hei. Awle hello nimin Sunday kha ka vlog ka rawn upload ka video ka rawn upload ni nia amaherawh chu ahh kan pa te an awm lo bawk nen ka buai deuh a avang khanin ka video te ka rawn tih chhunzawm hman lo a vawiin atan hian ka rawn ti mai ang a chuan hei ahh ka video vawiin a a tawp lama ka rawn sawi duh chu englo. Eng rawh aw umm tun hnaia kan buaina deuh reuh ah mi in min scam a tih vel bum kan tawk a tih naah khan zawhna kha kan dawng nasa a nih chu a bikin I_G lamah te a hranpa meuh a min rawn call te pawh in awm nual a ah rilru hah tak tak keini rilru hahna chu nep lutuk tih tur ang vel rilru hah lutuk kha ah an lo tam a in lo tam a ti mai ang an lo en chuan chu chu ah ka khawngaih em em a ih tih theih ka nei bik si lo a keini pawh kan rilru hah a kan tal buai phah nasa em em a chumi ni vang chuan hemi video hi awareness ang deuhin hei ah midang te pawh an lo fim in lo fimkhur nan tiin ih keini anga mawl mang ve tak tak te pawh mi hi ih an awm ve teuh a ni tih ka hriat avang hian. Youtube te chu an a hei min in lo khawih nasa a chutah chuan in lo fimkhur nan tiin ka rawn siam a a mimal ang taka va insawi chhiatna leh intih hming chhiat duhna video a ni lo a hei hi chu umm keini anga bum tawk ve an lo awm tawh loh nan awmzia chu hei he thil hi a tawp thuai nan ka duh a ni umm chuanin ka rawn sawi duh chu. Umm ah chuan in lo ngaihthlak hmain hei a pawimawh em avang hianin a theih theihin in hmelhriat tha te inchhung te kha hei hemi video bik hi ka thil sawi hi ah lo ngaithla a lo fimkhur ve phah nan te ih lo share kual ve ula ka duh a a hmasa berah ka rawn chhiar tur hi hei Delhi lam hruaitu te pawhin a lo share kual tura an ti an group a an post a ni a chu chu. Ka thiannuin a min lo forward leh chhawn a nia, kan han chhiar phawt anga lo ngaithla ula. Ka thalaipui te tunlai Mizoramah Delhi UP Noida a hnathawk tura opportunity tha tak awm anga rawn introduce an tam ta hle mai. I cousin, i thian, i laina hnai te atang pawn a ni thei. He business hi inbumna a ni a, a hmingin interview te an kalpui a, pawisa tam tak deposit a ngaih avangin Mizo thalai hna zawng tam tak te fimkhur a tha ang. Hnathawk tak tak an ni lova, hnathawh tak tak an nei lova, call center an ni a. Downline nen pawn a inang tiin kan sawi thei ang chu. Hetiang hna reng renga an rawn bia che u nih chuan khawngaihin min rawn be hmasa dawn nia. Company a ni lova, an sawmte pawh pawisa deposit atanga an sawmte pawisa deposit atanga sum hmu ve mai ang an ni. An business hming pawh phuahchawp Global Business Project te an ti a, a hmingin Qnet apps te an va tawmpui leh. I lut a nih chuan i chhuak thei tawh lo ang a, i pawisa zawng zawng i chan vek dawn tih inhriat a tha. FIR theh luh mek a ni bawk e. Khawngaiha he thu hi min forward sak theuh turin ka ngen a che u tih hi Delhi group ah an hruaituten an post chuai chuai tiin ka thiannuin min rawn thawn a. Chuanin hei a pawi ka ti em em a he thil hi umm keimahni ngei pawh bum kan tawk a ah min bum tu te chu chutiangin an hming hmer in sawi ka tum chuang lo a mahse. Kan hmelhriat tha lutuk kan rin tur awm ang kan chhungte pawh inpawh hnai an tih ang chhung hnai khat te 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 kha an ni a midang bum tawk mek kan hriat te pawh hi ka nute in min sawm lut tih te ka u tih te ka thianpa ka best friend tih te an ni ve a chuvang chuanin chhungkhat laina ah pawh hetiang anga Pawisa deposit ngai tam lutuk thil ang hi chu lo ti lo turin ka rawn sawm che u a ni. Chuan he thila buai mek hi in lo awm ve nualin ka hria a, engtia hma lak dan nge kei pawn ka hre bik chiah lo, cheng nuai khat sing kua a ni a, keimahni na kan loss mek hi hma chu kan hei ang ang chu lak chu kan tum ve a, mahse tih theih hi a vang khawp mai a, keini min sawm luh dan tak chu ka rawn sawi zuai ang a, ih nangmahni na in lo fimkhur na nichina ka chhiar ang thuak kha a ni mai a, kan thianpa hianin tiang hian duhsak tak duhsak ni awm tak hian min rawn bia a, hei ah hnaruak a awm a kan thawhna hi kan keimahni office pui chu office chu Noida ah a awm a keini pawh kan awm thla vek tawh a ah a hna hi tha lutuk a company rintlak deuh a ni a kan hna hi thawh peih phei chuanin ah lak luh a tam a tiin tha lutuk in min rawn offer a ni chu hei ka sawi pawh ka sawi thiam lo eng nge an hna ber kha chu an sawi dan pawh ka sawi let thiam tawh lo an tih dan ber chuan company lian tham tak tak te nen kan inthlun zawm an ti a ni. Apple company te kan thawh dan a zirin Malaysia te hi kan kal thin a te an tia an kal an awlsam lutuk a nih chu Malaysia te kha maw chuanin umm an hlawh pawh an thawh hlawh angin an la a nuai hnih khat phei chu kan hmuh har an hmuh har loh thu sawiin amaherawhchu chu he hna hi chutiang a mi zawng zawng thawh vek theihin lo a an tia interview te ngai ve a chu chu ka duhsak che a slot ruak awm laiin ka rawn hrilh che a a tia kan pa kha maw a thianpa khan. Chuan, kei pawh tianga min sawmtu chu ka nei tho a nih chu, mahse kei chu ka chhang chhiat avangin ka lo hnar ta, an sawi dan chu in ang chiah chiah a ni. Slot ruak a awm ve a, tah chuan interview i neih hunah kan lo ka duh hei kan tih dan te an inhrilh a tikhanin an tih dan kha pangngai ve lutuk a ni, suit te ha kan pa pawh khanin Ring lutuk hna tha deuh hmu tur angin a inbeisei ve anih chu a interview ve a tikhanin ahh hei phone atang khanin video call ang khan maw an interview ve a zawhna te kha a chhang a tikhanin english in an an conduct ve ngei a chuan khami hnu khan tlin loh kha lo awm reng reng lo a an lo ih kan select che a an lo tia kan nupa khan an lawm ve lutuk hei kan in luah. Thar tirh kan in dan kan in dang tirh vel in hei kan in pui atanga kan chhuah tirh vel kha a nih ve avang khanin sum mamawh kha an la lutuk a umm puitlin nan kan tia kan pa pawh ka lawmpui lutuk a tianga i lo tling tha zel ni te chuan a hmunah te i la chhuk veng a kan chhungkua in Delhi ah aw Noida te kan la awm veng a tih te ui ka rilru zawng zawng kha chuan a tir kha chuan maw hei nuihzut thlak zawk min hmuh ula chu. Kan neih zawng zawng thawk khawm pawhin thawk mah la pawi lo chutiang a hna tha te chu kan lo ti ve a, pawisa mamawh nat lutuk lai khan tikhan kan han khawn khawm a kan nei ang ang kan dah lut ve kha nia tihian ah a a tih hnu lawk ah ni hnih velah khanin kan pa ngaih tha lo a research hrep a khatah khanin ih interview aw ih kan in kan luh chilh tak tak hma a company ah aw an mahni aw ah kan luh tilh chilh tak tak hma khan ni hnihna ah lek khan refund kan dil ta a kan ti leh lo mai ang kan tia min refund thei ta lo a maw ni sarih chhung nghah a ngai an tia ni sarih kha kan nghak a ni sarih na ah kan be leh a thla thum chhung tal nghah a ngai refund process hi an tia thla thum kha ngawi rengin kan nghak leh a kan mamawh lo leh kan nei kan neih vang pawh a ni lo hei kan tihsual ve nia kan lo thawn thawt thawt a tiin dawh thei deuhin kan nghak a kan kan lo nghak a tikhan thla thum a ral khan a va rawn lut har tawh ve kan tia chuan kum khat pawh a ni maithei an tih leh takah kha chuanin e a ni em em tawh lo tiang chuan kum khat na va zawt ila kum hnih pawh a ni maithei an tih leh te chuan tiang em em te chu luh pawh kan la luh chilh em lo a kan ti deuh a hei chuvang chuan kan thin kha rim ve deuh hlek a maw. Keini chu a la zia lutuk zawk a ti hian Pathian khawngaihna zarah ah hei ei leh in tha tak tak te kan la nei thei a umm kan khawsak te a la zia lutuk a midang thenkhat phei chu loan ten ah loan la a luh chilh te an motor neih sa hralh a tianga ti te an awm a ka ka lainat lutuk a khang ho kha hei keini ang chiah khanin an hma lam hun kha sang takah an indah ve a beiseina nena luh chilh an ni ve a ih khatiang a nih vang khan ka khawngaih lutuk a min sawmtute hi an tawngkam ringawt khan lo inzir dang nal hlawm lutuk a i hrem. Rin loh theih loh khan leh in rin loh lutukin ahh an nu leh an pa te miza awm pui pui fa te mi pangai tak tak te an lo ni hlawm bawk si a avang khanin leh kan chhungte hnai vai hlir an lo nih thin avang khanin an rin khan lo awl ve lutuk a tah chuanin tunah pawh hian mi an la sawm lut char char a ni awm a tah chuanin lo ti ve lo hram turin ka rawn ngen duh che u nih chu comment ah khan tiang buaina nei ve in awm chuan rawn sawi sap sap thin chhin bawk teh u ka hre ve chhin chak reng reng a ni engtin nge in hma lak dan tih te maw pawisa hmu let tawh te in awm mial em. Chuan khatih zawng kha vawiin atana ka video chu lo ni sela inchhungte inthiante lo ngaihthlak tir ve ula infimkhur nan tunlaiah hna offer chu tiang khatiang a tam tawh em em a ih awlsam taka pawisa cheng sing hnih khat ang a ni tawh lo a nuai chin hi chu hmuh let hi a har em em a chu chu in lo fimkhur ve dawn a nia chuan vawiin atana kan shout out tur chu. Umm heta ka rawn tar lan Sawmi tih hi a ni a Sawmi i hnenah lawmthu ka rawn sawi tak zet tawh a min lo subscribe a ka video te i lo en thin a ka lawm em em a khawngaih taka min lo en chhunzawm zel turin sorry ka rawn ngen a che. Chuan bye bye Sawmi umm midang pawh min la subscribe lo in la awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve turin ka rawn ngen bawk a che u umm tunlai chu kan buai deuh a chuvang chuanin khua thi la vawt lutuk a umm ka routine pangngai angin ka la ti thei chiah lo min lo hrethiam ula umm khawlum deuh hunah pangngai deuhin. Family outing te tiang te hmuhnawm tur awm ang te kan la rawn ti leh thin dawn a nia bye bye vek ule.